Ole voin tan sonin sangat so vegetable lampang hi sangai nan ave trina chuan chuan tuna hian carrot thi ka zaile pa chu ka chhumanga ka chhum hinanga chuan tiang ka chhum so bor nuwa ka ti dai lenga chuan chu sangha te ka pedon ani abikin hei bottom driller an tiang chi abal eyang chi te corridoras ke pon corridoras ka khoi ta khang hang chi te khanin an du em ema tin moli te po hin an duwa min chum min hianin kan da daya chu an dai tan hin a tha em ema protein tha tak tak oma tomato te alu te broccoli te atiang te poi goldfish te po hin an ei duwa chuwang chuanin ma se chum min phot tur ani kan chum minanga an nem de ta motia kan metanga an nem de ta motia khanin kan da dai le anga chu sanga bo ma han kan thakanga an lo ei mei don ni hei kai kuang khoi thin tan te phei chuna tha em ema an pena sa an tana protein tha tak tak kha hemi thlai hringa nga hianin thlai ra anga hianin oma pek reng kha angai lem lova hei ti hian kan pelu to panga chu chuan rei takadaya kha in enanga a drop dewa in riat chuan pai chhuale mai tur nia khanin sangat risel du tan chuanin hetiang ti ve zeu hi a tha ni ei ve dung ama khuen cân trọng chụp mấy cái lấy bên khoan lên nhiều em bé có bây giờ ra xe đánh đuổi tụi ta nhiều em bé luôn chứ hey goldfish at chawa amei a hianin hey thilvar spot ni si lawang hi kaya chuan a hleu tha lei theilawa chuan a chaw riau maya chuan saltbart kan nei pui chinanga saltbart hi damdoi chi khat ol sam theyang bera ti dan ani a chu sangha shri avun tante an stress heal nante atha heng hi kan sangha khoite zirin siklita ani amo goldfish ani amo life beer ani amo khangho khana theive kani hianin bucket a tuikan da tambak lo mani alen dana zirten chuan chi shro hi a man thei chuanin atha dora da ponzura ke chuanin tlai table salt ang hi kamang ve meya chu al tok tur kan ngai kha kan alanga chun kan chok dipanga a thei phei chuanin general 8 kan ti te methylene blue ang chi te khatiang kha anti ink ang mo khatiang chi te kha man tel theya tuna hi chuanin stress heal ang chi kha ma ka man trin ang kha mang tel mai anga ta chuanin kan ti nge kan dissolve vek anga kan ti tui vek anga ta chuanin sangha kha minute rei mangai lawa akan chitel te khatiang atam dana zir khan ke mani kan rethiam menga chitam lutuk lokan tel chu kan da rei de mai to chu chi hi ka tel trewa chan chu ke ma hi ka boy ka man lawa hun ka nei lo wangin chi hi ka tel hem de hleka
chuan ta chuanin da po kan da rei lawanga arei bera minute nga vel kan da nga chuan I tui kan thak bo nga chuanin I kan da le mai don ni khan an vun nat na tur tam tak kha a veng em mai ni tian natin kan sok nga hei man donara la chun har lo thale fu dog je tren khat chuanin hemi antibiotic te hi damdoi ang te hi antel thina atuya khan bishing damdoi ang tiang chi mo na chok na te po hi an mang ve thina ni om takani a ke chun kala ti tambak lawa kha khanin an taksa ya anat na hei na chok nang chi te kha atel ve ma se hi a thei phe chuanin kan sanga te an dam lo dana zir khanin nitin khanin ti theila tui kha 50% atanga 30% kha thak reng thei bokila nitin khan kan tianga chuanin an nat na kha dam mani chu white spot te fin root te kha tiang chi dam doi tan po khan a thaw vek ani chuanin hetia kan chia wangwanga kan man lenga te kan chia lenga min ngak vel bor kan chia hnuwa tui ha kan thakanga kan chia chungin chuan kan da le mai don ani ti hian kan chia zo a kan la chukanga fresh water a khan mo tui thar kan thlak to a khan kan da lut mai don ni chuan atiri chuanin har lo ve deuh thian khan chan chu chi na chia noi awang khanin chuan aron har chho ve maya soi to ang khanin heng hi tiang hi nitin kar khat chung kan ti thei chuanin andam thei mai andam tlang pui thin ti lang an soi sual vak lo tura ngai la ma se ka soi ang khan dam doi kha kan thria thiamon sam dan turin a pol le a hring te khan tel theila khanin chinen khanin azia ma dam lo lo wa po hianin kan man lo rei chuan saltbart te kan ti ngai lo chuan thakhata voi khat te saltbart han nei sak zau te thakhat dana te emo khatianga han ti zeu te kha chu sanga hian an ngei hrim hrimma an dam lo ero chuan kar khat chung nitin 30% tui thlaka saltbart nei puya khatia ti kha adam doi tlom berle olsam berle thaber ani chuan voin ni hi Sunday ani a chuwang chuan sa te an me ve duang kan ti a chuwang chuan table flex ruam
hi voin tlai dinner tan kan pe do na ni hian a thei chuan a nuai som theia thil hi dry ani a anuai som thia anuai som lo hian atlang hian an da thei boka hian anin chu luai mai ni chu bang chuan e thil hi ke chuan tha ka ti a tui ati bal lawa ti boi thak vak lo boka maro chu boi thak vele chu alang chi ti ani angin helai tengbi ka hi chuan tetrabits ka kan da liang chan chu Corridoras te khuan anon ave mai lawani anon ave thei lawani chu ni khatiang khan kan sanga khoi te kha eng ange kan khoi ti khangai to te langai thina a then chunglama e chi a then a pil ei thei tur chi ti te khatiang te kan ngai to te lo chuanin kan cho pakhat chok pe khanin e warna kha alo pmm lo ve thei ta chuwang chuanin puare mo kan pe puare mo kan ti kha kan lo pe puar mi alo thei ani chan chu soi tuang khan corridoras le gapi stand om dun theya an om dun tlang puya kan khoi dun tlang puya maro chu kan feeding a khan floating clear kan pek chuan a floating chi hlir chaw kan pek a lang nuai reng ringot kha chuanin Corridoras how khanin ei tur an nei ve don lo ti na lo ni le reng maya chu chuanin buaina tam taka thlen theya ril tram khan lo reng theya khan ne kan ngai to tel anga ya chuan chuwang chuan tetrabit hi kan pe vele anga tetrabit hi atlem to hle ya le nga ya ke chu tiang hin a bom lian hen ka lei mai thina sang khat zat ni te sang khat zat hum te ania tlem kan bona sange chuan e a hlok ka ti zoka chuan hei hi chu optimum hi chu goldfish le secrets le flower horn ka petrina chuan tetrabit fu ka pe vek thawa tetrabit hi chu ka pe vek angan nia ma se kha abu pha tetrabit ren nan pelo tuk ui ve cheng tam fe ali amani hian china hin da ila tetrabits ka ikhwan mix hluai mai lamo khan pe hluai mai don ni come on eh 왜? 잠깐만요. Kuda mami tepu kampeli ang. What the freak? Kangan telut miak mai don ni. Kan ka chok pek dan tlang pui ka feeding dan tlang pui chu khang te zong kha ani de maya chuan carrot ho kalau update lawan lo ei zo de vek to moka chuan headline hmun ami hian carrot kha an changmang lo ni chan chu snail hian ei zo sak de veka se a chen chun ei tho lai pon lo ei zo vek to a kalau update lo fa lo boi do wa min lo hrethiam ne kham don nia headline feeding hi munom ka tiam ka thut chin char mai thina a chan chu table flex wa man hanin chu vel kha khuin da de in ei zo hmal ringo ta mi va ko kham ro ve ei a na hi on eng don tran tlat mai hai ka sang chu ti bok chu kin a phiat me am